Tun truma kan en ho le tur chu American action drama film kumsang ni sompalia anti chua American heist tinia ato plengin milo clear sakle theudonia kan video milo hlusak thin tu te chunga kan lo me Frankie an kum som zel bang azut nu chuan chuak turin ka tin aron hruai me ka bank an rokna police pakhat aka hlum wanga tang ani Pona chuan a thian te pani sugar le spoony ten an lo ngak reng toa azel tan puite ni in a thian te hi an chuak masazoka anin mukhom le thei chu an hlim tlang hle an tan laia an lo soi ho tawngin in rokna lian tham tak kalpui nge an tuma zela hun rei tak tang ma se an nun an sim pha chuang lo ani an du to ka an party nu chuan mi pakhat rei an va muwa ani hi Frankie le achiante gang member ho tu berani Frankie ruilutuk chu ngai theilovin rei chuan anek chora kan thil ti tur le kan soi ho tur hi alian tham ti hriang cheu rui mai mai a hun to lo ati ni Frankie una pa James ron langin ani hi motor workshop pa thok ania tun main Frankie alo zui ve thina ma se kum khat chuang zel tan pha nuin ruk aban san toa nun bultran that alo tum ve me kani bank atanga phone call dongin alon dil chu nol ani thu anron shila ma se beidon atum thaklo phone ada nu chuan andora abial nu hlui Emily arun lang lola auna pa Frankie fanga zel bang azut wangin alo kalsan toni Emily chu apan vata anin mule thei chu alom zia soin achan chinte azot lua ma Emily chuan akal bo san ma a anhlim thin zia te lo soi ve in police station a na atho to thu ashila phone call chang reng in hun alo mang to ni James chuan adu wang renga kalsan ani lo thu soin boina neu kanei wanga lom tin chuan lam asiam daya anom na workshop a chuan atho thu ashil ve bok Emily in akar chiat wanga ronkal ani thu an soi chuan Jameson ka siam that sak nge yang che tin anin thla dani James in atlen nu chuan Frankie kota alo thuwanga aunau pa an mule chu loma hnekin athin rim thar hlea boina tam tak alo thlen to thin wangani Frankie chuan ti boy che katum to lo kangai chia karon tlo ringot che lom ati nu chuan anin nial buaya James thin rim ve bok nen anin sual tarap rap mai ato pa chuan Frankie an ngai dam dilin engthil ma ka ti lui tir to lowang che ati nu chuan James pon angai dam ve thei sha mani atu ka James chu Emily car siam sak turin an ina avakala Emily pon thataka lo dong songin anni pahni hi aruk chuan an la in du hle ni na lang garasa akar chu anen fia zunga anun thailo na chan chu shil fiain apa thlak ngai po dora tangin lak sak ain tiamani James chu bank danga loan dilin akal lea manager nena chuan a project chu muin motor workshop Thar thatak hon atumani intan le katan hlok na tur vekani hi tin thiam takin an thlem vela mase manager chuan lo hnol vele in project lian thambak kan boi pui sak ngai lo alo ti mak mai James chu abeidong to tak zeta atopa chuan aunau pa Frankie bok apan le ta aboina chu shilin car workshop pa mechanic na thokreng lovin manager ni adu thu asoi chuaka Frankie chuan aunau pa boina chu rem changa la in I harsatna sutkian dan kashemai theyasin kan pol ronzom vela nalian tham tak tak kan khoilom an ti vela James beidong chuan aunau pa somna chu apom taringot mai pona chuan sugar le rate te anin mel shiat tira rei chuan an pu berin poisa tam tham tak aman tir don ti asoya anin khal chuak zui ngal
Jameson motor khalin hmun pakhata an din tira an rei to ema Vangin angai a tha to zan lo chuta silai puak ri a hrezuya Frankie te chuan an bumanga mi an rok le nge ya angaya James hi motor khal thiam tak ani Vangin man tangkai an lo tum lekani Frankie te chu man mo takarun tlanin police motor aron lang zuya anin u fe nu chuan tanela tlan lutin an him thei thram James su alung oilo hle a ruk na hian in nam noi adu to lo wangani ma se Frankie le Ray te chuan thiam takin an thlema police shil chuan nangma po itel ve to Vangin I him bik lawang Ray chuan ati mia mai kar chu thukrutura tin midang chuan an hosan veka James ina thlen nu chuan aril ru halu tuk chu in siam sok sokin khopui chuasan wanga tumani chu tilai chuan Frankie aron kala nangma wang vekani tin Jameson alo an khum bor beknen pona an chuanak chuan Ray le sugar an lo om ve a abek chu Frankie an lo chu sak vatin Ray ten an soi sak shep lo nana ti ani Ray chuan engwangin nge kar hi ilakol reng ti pain chabi alak saka sugaran thukuru turin akhal chuak ngal Ray chuan asum don na bultran nan poisa tamtham tak amamo thua soya James akar khal thiam zia a mu tang khan atana thok ve turin adua beng rokna lian tham tak an kalpuina tura chuan asom ve tariap mai mase James chuan thil sualti aban san to thuin achanga Frankie chuan lo thlem velein kan ti lo chuan min thadona sin tin akal san James su uluk takin ai ngai tua atopa chuan auna pa nunna channan Ray thopui chu arem ti veta atu ka chuan in mukhomin bank an rok tur le an ruam manate an soitran ngala Ray chuan an ti tur theu shilin Jameson kar pali aru chuakanga khopui mun shana ti puwa turani hei hian police te ati buayanga bank rokna an kalpui ngalang banka an lu main alarm chu minute nga chung an ti top theidona chumi chung chuan bank rokin police lo thlen ma ngein an tlan chu man nge yangai James hian walkie talkie kengin police te in biak po na radio alo ngai thlareng dona an ron kal le kal lo sheturin ruaman na ashiat nu chuan James pona chuaka Frankie chuan ain nu do le mai hlawin kan hlotlin chuan nunbul kan tran theidona sin atia James chuan thil hlawom takani minman chuan ka chhevek ani mai alo ti ve thung Frankie chuan kan ti lo chuan Ray hian min thatanga nang le ibial nu Emily po an ti chuan James athin rim hle engtin nge Emily chungchang a hriat tina zota jela an tan lai khan an unau chanchin a hril thin thua soi James su thin rim takin a hoa Emily car siam tha in an pahni chuan an lain mangai reng thu te an soiduna anin car khichat to chu an siam thale ta James and Emily chu athona police station a avatha sugaran alo en thlak hiau mai hemi nu hian Frankie an James anathona workshop pa avatloa Ray an pahnia local vat turin ati thuashil Ray omna an vathlen nu chuan James nena engwanga police station a kalnge ani azota min report ani mo tin avau khur mai James an abial nu police station a na atho wangin avatha thu asoya Ray chuan dot min shil turani lo ti pain Frankie a tham nok James chuan Emily car kha Ray le hote ti chiat ani rinna aneya police station a thok ani wangin man tangkai ve an tum nge ya ngai athil rin dan Frankie a shil nu chuan engma a hriat lo thu soin an du zong iti theinan Emily hi apoimo zia an hria aniang atini zana Emily teina kalin James chuan anin car chu ti top mai tha ti a boina ha to lo nan anthil tum me ka chuan in rol ve lo se adu tin ni ama ang boka chuan lam siamin
khua chhuasan angai thua soya harsatna lian tak katok tin dot a hril taringot mai Emily chuan chuak ngal ro ti pain thinrim takin a angton tona James kalmu chuan lung che takin a trap zoi mai atu ka chuan mut fulo tak chungin office James le geng hovin bank Rawk an tumnani chu ni geng member pakhat hian chainin car pathum alo thlun zoma naupang infiamna bul loka car sen chu aron puak dur mai chain chu bus tlan laia abatang lea kongpuya motor tlan tamlai takni in a car hnu wang chuan accident a thleng nuala chu wang chuan Emily in phone call adong hal mol chanchin police rilin accident thlenna hmuna chuan atir hloma heti lai hian James Frankie le gang member dang te chu bank an rokna lampanin an lo tlan ve mek bok an thlen hnu chuan mai kor voin ral thuam nen Frankie le gang member dang te chu motor ta an chuaka bank ka chuan lutin mipui te chu chuata bok khup vek turin an tia Ray le Sugar chuan manager chu bank safe omna lama an hruai ngal manager chuan hun khoral tum ve ranin akot po chhulu tila hon ngal mai theni lo huna du dewang an ti chuan Ray an tuna I hong lo ani chuan kakap hlum nga lang che ati khura manager chuan olsam takin a hon sakta safe a hon nu chuan Ray an bank manager chu akap hluma safe poisa tam thayang ber ruk chu tumin an chengal zung James Khan motora a thiante halo ngak renga ruasur buanin mei chepakhat alampana ronkal a mutatlat mai chunu chuan bank Rawk tumtu te chu muin James aron muboka bank chu miswalin Rawk an tum ani ti hriain manmo takin atlan let le James chu amangang to hle a khanu khan police nena a report ngai ringin aril ru manmo to tak zetani gang member pakhatin meichia kha alo muvea Ray le Frankie hril vatin bank chu chuasan vat angai ti an hria an chetlavel mutunu khan police station ava phone tangeya Emily bokin lo changin bank ka rang taka kalturin police a hril ngal anin biakna chu Jameson walkie talkie atanga lo hriain bank ka chuan avalut vea police anron kalmek kan kalangai tia a hril lai chuan gang member pakhat hlau thong chuan an motor la in Atlanta dai mai an boilai lai chuan Frankie an James nung loka police om chu dar thalang phena tangin ava huwa James chu kun torati in police chu akap hluma hunkal to hrechuak warin kumsom lai jail bang azu chan ang chia khan ati swal non leni hun reilo te chungin police tam tak benka chuan anron thleng zuya gang member le police te chu anin kap ngal mia Frankie chu an kap hliama James chuan tran puidu viau ma se silai muleng kara ti theieng ma nei bok silo Frankie chuan motor ngai ventura ti in midangin anlo ka boilai chuan police omlo nalama tang chuan James achuak theya motora manmo takalutin Ray le midang chu anron chuak vea Frankie ero ahliamana te mawangin banka an hnuchia Jameson aunau pa anron hruailo ti an hriat chuan athin rim hle a atlan sandu thak lo motora ta chukin banka alut lea Ray le Sugar te chuan an tlan san ta ni Frankie Khan zela lu le ai chuan tin in ka hlum alo tuma ahun taka James ron langin kakal san don lo che chel takin omro atimol mola Peter pakhat ne na chuan lausu katina don lo che ti pain kong kapuya hruaya alua pistola tinin police te ne na chuan kasoi anga inti lo chuan kan mission te hi kathat vekang ati piapa police officer pakhat chuan betu tur cheu aron kalmek tuma lo tina su aron tilau lawa Peter nen chuan an le ta ni James chuan first aid kit la in
aunau pa hliam chu athiamang tokin an boy som ve a heti lai hian rei le sugar te kha an tlan siat na lama an lo in then sang to a rei chuan police helicopter zui reng tu chu akap thla a an tlan siat zel nu chuan police ten an kap hlum dun ta thawani Frankie chuan ka hliam hi ka thi pui ngei don ani hi tin aunau pa chu a hrilmol mola chuta James chu a khoi ta thut mai benka an mi hren te kor hak tirin a hruai chuaka ama wangin James sian tuar to lo se adu berani alua pistola tinin an chuak chia chu sniperin Frankie aron kap fu chat mai James chuan aunau pa thilti chu a hrethiam lo hle a atana nunna a hlanani Emily in an cheklavel chu newsa alo hmua Jameson akal san chan kha a hre chuak ta James a hliam doctorin a buai pui lai chuan a kordum hak kha hmu in beng rok tumtu te zinga mi ani ti a hre theia James chuan khoi thutin a tlan chuak ngal doctor chuan stationa chanchin engkim hril vatin Emily in alo changa anin biak zo nu in James a Tilton mek chuan a rilru ati buai hle anom samlo thu chuan lamin leaf adila James a chungchang doctorin aron hril kha eng ma soi chuak lo heti lai hian James chu basa chuangin khopui a chua san theia ma se poisa eng ma bank atang khan an ru chuak man lova a bial nu a chan bokani